tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawa in chi bai le vek ule kan soi thina he channel a po voi tam kan chwa ve to a nima sela thu thar rom reng si video kan han en le ta lom no ber te chu he topic hi ani tlat box si a viewers te du zong tak chu ke ni po in buat sai le ti chwa nuam kan ti a tun chu ma po hian Sushant Singh Rajput thi lam hnu chuina le a kai hnoi thu thar te kan ron thlur bing le dona khonga in video top thling in milo thir sak sham donia he case lar takal muk mai chuan so san lampan zelin Union Power Minister RK Singh chuan he case chungchang le malak dan chungchang hi Parliament session thara khel ani tur thu asoi kan source in ta lan dan chuan Parliament session thar hi August thatop lam emo September thati lama inchan tura anda bok heng ani lai hian Bihar Police lampuin an police chami te chu Mumbai lama thok turin an thon ve mek boka Bihar DGP Gupteshwar Pandey chuan IPS officer Vinay Tiwari po he case chuina konga malave tura ti zinga atel ti soin nima sela Bihar DGP chuan Mumbai Police ten Bihar Police te thopui thatok lo nia an ngaya wangin Bihar Senior Police Officer chu heng chungchang zirchiang turian an ti tel tu thu asoibok case kalai me ka thil mak em mai chu Sushant Singh Rajput manager Louis Disha Salian thina chungchanga investigation file te chu Mumbai Police te hian an lo delete pal hlo mai Bihar Police te chuan Sushant Singh Rajput thina an chui ve chana hemi konga hian Disha Salian ni suicide case file te chuan na sataka apui don ba ka heng case pani te hian inzom na an lo nei rengem ti te chu an che thei dona nima sela Mumbai Police lam chuan Disha Salian ni case file kim chang te chu an lo delete pal thut mai ni in report in atar lang hei mai ba ka hian Bihar Police lamin chu case file bo zon hu le na na pui an tum po in Mumbai lam chuan an laptop te chu tuma khoi ve an rem ti tlat lo bok nima sela Bihar Police te chuan ti dan dang dapin Disha Salian ni chung te an ko manga Sushant Singh a cha bisiam tu a thi lim chon po a akong khar hong tu ber po kha an kom don bok ni nan soi tin Sushant Singh a sim card tam tak zinga pahni te chu ama minga register ani lo ti mu chwa ani a pakhat chu Siddharth Pithani Sushant flatmate minga register ni in pakhat jok ero achan pakhat a mingla tarlan lo minga register ani tuna hian Bihar Police te chuan Sushant Singh call record te chu an chuin an enfia ve to don bok heng mai ba ka hian Bihar DGP Gupteshwar Pandey chuan he case chui chian na tur konga na sataka harsat na an to thu soin Bihar Police te chuan Mumbai Police te ne na changin engma document semo CCTV footage emo postmortem result po engma an la mu lo thu soin he hian malak nan hasatakin ati chuan op ni in a soi hetiang ani mek lai hian Sushant Singh chung kwa ten riai laka an FIR thelu kha kan she cheu ome khami nu lok khan riai te chung kwa anu le pa te le anu cha te chuan azana zanin zanlaya Mumbai an apartment chuan chwa san diak bok riai te apartment building supervisor chuan heng chung kwa te hi zanlaya car pola chuangin suitcase rip tak tak te ne na anin thiar chuak lai a mu thu asoi riai chung thu kan lut ta sa Bihar Police lam chuan he case kalai chungchanga an ti thei ang le information an nei thei ang te boy puin an phe boy le a kha actor famta room ngei po chu an en uluk thin le a apartment staff te chu komin zo na tam tak an zo ta heng zo na zo zinga beng ver tak mai pakhat chu mi pakhat Sushant Singh sweeper chuan riai khan kha in rel bol dan zong te chu athu thua ada chin thu asoya Sushant Singh room po riai phalna tel lo chuan alu thei lo thu asoi tel boka anti file lo tur po riai thu ni in asoi tel bok heti lai hian Sushant Singh farnu Shweta Singh Kriti pasal Vishal Kriti chuan Sushant Singh Rajput therapist ten kha actor famta ril ru sel lo na le ahar sat na zong te mi puisha ta an puang jar chu thilmoi lo tak le dan phal lo thil nia asha thu abloka atar langa Vishal chuan ril lam chi sel lo na ang chi hi chu dan hnuaya ven him tlatani a mi zong sha tura in puanzar sak chi po ani lo ati a heng therapist te laka complain thelu tu le thelu lo tur thu lam chu apa ke singa kuta a om thu asoi Vishal chuan chun zomin khang therapist zong te kha
riai ko mu ve kan ni a thil chiang tamai chu khang therapist te khan Sushan Singh anena anin kom na te chu riai beng atheng le ve kanga chung information shang mang chuan riai khan Sushan Singh kha a blackmail te chin ni in arin thei atibok Vishal chuan tun thlenga he case data le KK Singh soi mang hi chuan riai hirin he zinga lian ber ni atibok heng te noi ka ra hian Kangana Ranot chu rap game lama lu atum nge ni ka hlum tumin an ve tlat he actress hu hang nei tak hian ti hian a soya bedroom ka omlaya ni a dar som pakhat le chan me vela thil puak thom ka sia a atira chuan halpo hal mai emo ka ti a reivak lo hnuwa chuan silai puak jok ni in ka sia arangin ka security ka be pop ngala silai puak hi chiang takin ari ka sheto a tun chumami po hi silai puak ani nge ya voi ni ngot chu aron puak popa second ria dan vela ve a puak ani ati Kangana chuan heng silai puak te hi Sushan Singh thina chungchanga atong chwa wang ni nge na nga ya twal chung mi te chu tu emo in anma ni ri grab tur hian an tham ni in nangai bok heng ani awang hian Kulu district police te po in Kanganai in le avela hian security chatok tak an tir ngal nima sela police te chuan he thil thlen nu lok hian investigation kalpui ngal nima se tun thlengin engma thil fel hel omang an shat lo thu an tar langa nima sela Kangana ero chuan police ten an sui chun zom reng tur thu a soibok heng zong ka ra hian Sushan Singh Rajput a farnu Shweta Singh Kriti chuan Sushan Singh a to-do list a thil ti tur te a zia chhuat na whiteboard chu mi pui mu thei tur a tar langin heng te hi a thil zia tlang pui te an ni jing tho hlima khum siam te lekha buchiar te TV le movies en te tring chang per te le exar lak te an ni hlom Ria Chakraborty chuan he thina chungchanga hian dema hlo hle a rin hle zinga thom nei lian ber po ni nima sela Sushan Singh therapist Susan Walker chuan riai chu Sushan Singh ril ru shi sel lo na konga hian puitu le supporter chatak bialnu chatak ani thin thu a soi ve mau thunga adam lo chang po a nu ang maya enkol tu le Sushan Singh po in anu ang maya angaya ni a chung zong ti chin chuan tuna diriam le dem a hlo chu makati thu a soi ve boka mikhering takle Sushan Singh ta na in pe thei top chin khan social media lama mitam tak dem na te hi a phu lawani ati ve bok ole khati zong kha tun chum video ta na kanon chak chwa thei te chu ni le ri mai se hundanga video ngai nam jok le thu thar dang tam jok nen kanin hule cheu donya atop nan video top thleng en ani ti kan lo shat ve thei nan I comment to pa #tlangau ti ilo chu tel donya ni man nuam mang cha mutui vek ule